Tunchuma Rawngbawlna Chanchin kangai thlak tur hi baptisma changtim ti Uzbekistan rama vailatai Chanchin ani Uzbekistan khopui Tashkent khwa beipui thlak in khomna a thushil tu in baptisma changturangin na siam khan vailatai chu ala in peilo hle maya Bible thola chu ala shatlem hle maya thushil tu in mi puite ne na annun pum pui pathian ne na hlan tura ati kha aname lo lutuk ani vailatai chuan chu chu kati theilawang chu kati lawang ti in angai to a vailatai hi anunen Adventist biakina pathian biakna engemaw chen anin khom ve thina an pani hian Paul claim te a Bible zirna po an lo zodun to boka chuta Russia rama Bible zirna Zog Sky Adventist University President chu beipui thlak in khomna nei pui turin alo thoka chuta pathian ne na an thinlung te hlana baptisma changturangin na an siam ta ka khan vailatai nu chu malamading chuak masaber ani a chuta vailatai chuan an church pastor fapa kumsom pali mi tho chuak chu amule a chumi hnuwa mi pathumna chu malampanin an tho chuak le a vailatai ro chuan alatum ve haulo tuna hi chuan baptisma kala changri don lo ti in aril ro siam tata azan lea chuan tushil tu chuan in hlanna asiam le a vailatai chuan an koshan chian pakhatin baptisma changtura a fuina thu te kha asherenga chu Bible zirna te in nei zo to chuan baptisma I chang thei to alom ti ani chuti chungin in pein ala in shesilo Bible thula she tam fak lawa ala in ngai tlat si ani thushil tu in ngen na asiam lai chuan ama churon melbik deuh ngar ni hian a in shia a anila chuan alu ala thing tlat thunga in khom san nung bera thushil tu chuan ngen na asiam le a baptisma changtura in thinlung te iswan ne na hlandu in la omem ti in zo na asiama vailatai chuan ti ngai na tak a shelo hle mai Adventist Koshan hian Bible thutak dik takin an zirtir ti ashichiang to a ma se baptisma changtura in peini in ala in shebok silo thushil tu chuan ama zanang bokin angen na chang du apyang chu amalama loading chuak turin a som le a vailatai nu le mi som chuang ma chu in hlan turin an ding chuaka thushil tu chuan anni chu lo lomin ma se ala du tok mai lo ngen na asiam non le a ani chuan khalaya khan mi tu emo chu in la om ngeyang tu emo lo la pen chuak du in omem antinon le a kauna asiam zui zela chutianga kauna asiam piang chuan vailatai chuan ama churon kauni bik deuh hian a in shezia mai le ngala aril ru chuan kading chuak angem o ti in angai to a ngai to chiang man lo chuan a tho chuaka amalam chu apan ve ta nge a thushil tu chuan ole nang hi ani kan nga reng chu ti in asoya ma se vailatai chu a tho chuak nung ber chu ani bik lo amalama vathen chuan papakhat kumsom rukmi chu abula allowing ve ta a anni nen hian Bible lo zir tlang thin anni a chu pa chuan kazakin kazam dewa ma se I tho chua ka mu khan huai sena nein kalo tho chua ngam ve ta ani ti in ashila vailatai po chuan mak ati hle a chutiangin a thilunga du thanna asiam chuan midanga hu aneang ti reng alo shephak lo a thinlung chu hlimle lomna in a khatta ani tuna hian vailatai chuan baptisma changta in alim theile ani nga khotlai zel chantur a om to lo ti asia a baptisma changtura Bible pum pui shat vek kher angai lo ti po asheboka ama mo zong chu anun pum pui iswan hena hlanin ama chuan thinlung zong zongin aring ti chu animai tangveng tu po in polale silate na khan chandama om turin enge ati tura zota an chan na chu lalpa iswa krista ringla chandamini omang nangle I chung tenen ti ani ti kote bungsom paruk chang somthum pakhat vailatil him chan pakhat chu athutluk na siam zara baptisma changve tura mipa kumsom rukmi in huai sen na anei pha chu ani athutluk na siam chuan midanga athazong in hung anei zui zela tuna chuan afapa kumkomi po in baptisma chan adu ve ta ani
ani hi kong dik zo in changlian se kadu ani ti in asoi tun quarter 13 sabat tholom chen khat mang hian Uzbekistan rama 70 Adventist Elementary School masaber chu din ani dona June ni somni pakwa tholom phal taka tho tura Rawngbawlna na insiama wangin kan lome khati zong kha Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani